Kan video min lo thlir sak tute kan Lalpa Isua Krista Messiah hmingin chibai kan bung nawn leh che u. Pu Zalianthanga hnena Pathian inlahna thenkhatnaah khan a thil hmuh leh hriatte point thumna thleng kan rawn ti tawh a. Tun tumah a then hnihnaah hian point nihna atangin kan rawn jan dawn a ni. Palina, Kohhran leh mipui. Hnam pum biakin, kan ramah chuan unau nih hriatna thlifim a lo tleh a, mipui za a 87 zet ten an unau Israel te an pawm a, Israel sorkar nen thuthlung an lo siam a, hengah te hian Defence, Economics, Scientific Research leh Agriculture ah te an lo thawk ho va. A ram pum chu kohhran pawl khat lian takah insiamin mipui 130 emaw te tih loh chu an lo awm khawm ta vek a, rilru hmun khatin Pathian an lo fak thei ta a, a va ropui em! Anmahni thesena zawng chhuaktu duh dan leh kohna awm duh lo te chu zawi zawia ral tur an ni an lo ti a, an ral tan ta mek lai a lo lang bawk a. Ram pumpui atan ram laili-ah khawpui a lo ding a, chu chu Aizawl a lo ni a. Ram pum khawpui Aizawlah chuan hnam pum biakin, Central Church an tih chu a lo ding luah mai a. A awmna hmun chu sipai lam mual sir, Vanapa Hall leh Dak Inpui inkar mual tha tak chu tlemin an lo rawt hniam a. Chulai hmunah chuan biakin pui chu a lo ding a, biakin chu a vaiin a var vek a sak a ni a. Tin, biakin atang chuan leihlawn a lo indawh chho zui mai a, chu chuan van a lo tawng a, chhuk leh chho zawngin an lo inkal thelh nuk nuk mai a ni. An fakna hla chu van lamah a chho mup mup reng a, Khuangpui leh Khuangte te nen lamin Pathian an fak a, kei pawh ka lo tel ve a, vanram emaw kan lo ti a, kan hlim em em a ni. Rorelna inpui, Khawpui Lailia hnam pum biakin atanga chhim lam motor kawngpui tlak lamah ram rorelna inpui a lo ding bawk a, rorelna inpui chu chhawng hnih a sak a ni a, tin, roreltute pawh Lalpa thlan Mizote an lo ni a, Rorelna chu a dintu hnenah hlan a lo ni ziah bawk a ni. A dinna hmun chu tuna Assembly House lai ngei hi niin ka lo hmu a. Rorelna chu a mite kutah a hlan a ni a, a ram pum chu Lalpa ta a lo ni ta a ni. Pangana, Mangchhawng hnihna, India ram then darhna chu. He ni, February ni riat 1981 zana ka mang hi chhawng khatna leh chhawng hnihna awmin a chhawng khatnaah Mizoram awm dan tur mi hmuh tir a, a chhawng hnihnaah India ram leh a chhehvel ramte awm dan tur an ni. Amaherawh chu sorkar hnathawk lai ka nih avanga thian thenkhat ten min hlauhthawmpui deuh vang te leh kei ngei pawhin fimkhur tul riah ka hriat avangin a chhawng hnihna thu phei hi chu ka sawi lang tam ngam bik lo va. Mi thenkhat, mi tlem te te hnenah erawh chuan India ram then darh a nih dan tur hi tlem a zawng chauh. Ka lo sawi lang a ni. A chhawng hnihna a ka thil hmuh te chu hetiang hi a ni. Pakhatna, tuipui phone in ram a chim pil. Mi hruaitute zinga mi pakhat chuan, Tunah khawthlang lam hawiin ding leh la, chutah hmar chak lam thlirin, chutah ram hmar kil lamah, chutah chhim tawp lam thlir leh ang che. Nangmahni awptu ram hi tui so bela thlak a nih dan tur leh A tawrh hma bak chu kan entir leh ang che. Hlau suh la, inti pachang ang che. Hlauhna leh khurhna in a man buai lutuk loh nan che remruattu chaka chu thlir zawk ang che, mi lo ti a. Chutia khawthlang lam hawia ka thlir lai chuan tuipui zau em em mai, Bengal tuipui chu chhim lam atangin nasa tak mai hian a rawn phone phei bur bur mai a. Inchhawng sang tak aia sang zawk fe hian a rawn ko phei bur bur mai a. Luhaiin ka tlu thelh nghe nghe a ni. Min rawn chim mai dawna ka hriat avangin ka lo hlau hle mai a. Chu tuipui phone rapthlak tak chuan Bangladesh ram zau tak te, Bengal ram zau tak te, Assam ram leh Tripura ram eng emaw zat lai chu a chim pilin ka lo hmu a. Tuipui phone in thawk lehkhata chutianga thapui a rawn thawh thut avang chuan mipui chhiar sen rual loh te chu mang anna leh ṭahna in a zui nghal a. Tuipuiin mihring leh ram leh khua a chim pil leh sawisak te chu chhiar sen rual an lo ni lova, min betute hnenah chuan, Tawp tir teh u, kan ram a rawn chim tel ve ange, a rapthlak em mai, tiin ka lo ngen chiam a. Anni chuan, Tuipui phone-in a chim pil tak leh a sawisak ram zau tak leh mihring leh thil dang reng reng te kha i hmu leh tawh lovang, tuipuiin a lem zo ta si a. An Pathian ban tam tak nei leh an chhinchhiahna thlade tir te chuan a chhan chhuak thei hek lovang a, kumkhua atan tih boralin an awm zawk ang tiin mi lo chhang a. Chutia ram zau tak leh mihring tam tak, khawpui leh ranvulh leh nungcha chi tinreng te a chimpil hnu chuan kei chuan ka la thlir reng tho a. Chutah tuipui phone in a chimpil tak bul hnai ami mipui sing tam tak te chuan hmar lam tlang ram leh khawchhak lam tlang ram lamah inhumhim tumin an lo tlan darh nuaih nuaih mai a. An khawngaihthlak ka tiin a tih ngaihna erawh ka lo hre lova, ka lo lainat em em a ni. Chumi hnu chuan anni chuan, Lo en reng la, ram lo piang tur inzinsa chu thlir rawh tiin min bia a. Chutia ka en reng lai chuan Assam ram hi sat thlain Tripura ram te, Bengal ram la awm chhun te leh Bangladesh ram tuipuina chim pil bak ram la awm zawng te chu pum khata insiamin ram hlawm lian tak thlade tir chhinchhiahna puan zar khain an lo ding chhuak a ni tih ka hre theiin ka hmu ta a, mak ka lo ti hle a ni. Pahnihna, Manipur ram thendarhna chu thlade tir chhinchhiahna pu ram a lo din fel hnu chuan mi hruaitute chuan in ram hmar lam thlirin thendarhna lo lang leh tur chu ngun takin en leh rawh le min lo ti leh a. An sawi anga kan ram hmar lam thlir reng lai chuan chung lam atang khian mi pahnih tehna hrui keng a lo chhuk thla ka hmu a. Anni mi betute chuan chung midang pahnih tehna kengtute hnenah chuan, Kal ula, sawng hnam an lo pian lohna chhul pawmtute, mi uirehsantute ram saw hmun thumah va then rawh u. Ka khawngaihna an la hriat chhuah theih nan erawh an chan tur ram tlem chu rinsak ve ang che u, tiin an hrilh a. Chutia an biak hnu chuan tehna kengtute pahnih chuan Manipur ram chu an tehna ken chuan an lo teh a, an va rin fel sak ta a ni. A ram chhim lam chu a thenawm ramah beh tirin a ram hmar lam chu eng emaw zat chu a hmar lam mite hnenah an beh tir bawk a. Anmahni chan atan a ram laiah rin fel tak Bial sawl deuh artui ang mai hian an lo rin kual kung hi a ni tih ka va hmu thei a, mak ka lo ti rilru hle a. Hetia Manipur ram an teh hran tak avang leh thlade tir chhinchhiahna nei ram lo ding ka hmuh takah chuan mak ka tiin a ngaihna ka hre lova, min betu kha a chhan leh vang ka han zawt a. Engtizia nge? Hetia India ram, mipui rorelna ram ropui tia khawvel hriat hi then darh leh tih danglam a lo nih tak mai tiin ka lo zawt a. Ni chuan, Ngai rawh, ngawi la, lo en mai teh. He ram ban tam tak nei, siam chawp Pathian a nei mite ngei hian ka mitirhte duh loin an that a. I pian ve hma kum za tam tak liam tawhah khan chung thil chu a thleng tawh a ni. Chu bakah nangni ka rochan atana ka thlan He in rochan ram atana in thlahtute leh ka zawlneite hmanga ka lo tih ngheh tawhah hian mupui thla a ka hruai thlen te ngei hi tlukna leh dalna siamsaktute an ni si a. Ka ti darh anga he ram hi then liah ka pir darh ang a ni, then sarih thlengin ka sat thla ang, ka mit naute mi khawihsak tawh si a, an pumpelh hauh lovang tiin mi lo chhang a. Pathumna. Ram hmar kil a hek chhim lam tuipui kam a nghing. Hetih hnu hian mi betute khan hmar thlang lam kil tawp lam en la thlir leh rawh le tiin mi be leh a. An mi hrilh ang chuan ka lo thlir leh vat a, chutah le ram hmar tawp lu bawk lawk luau mai chu hmun hniah a keh ta phuk mai a. A keh them lian zawk ngial chuan rulpui tar dragon an tih chuanna puan zar hnuaiah a intheu ta hluau hluau mai a. A ram keh them te zawk chu thlang lamah a lo bet ta vu mai hian ka hmu bawk a. Kei chu hlavin ka lo tim chawi chawi a, ka kim ki ta daih a. Chutih lai tak chuan mi betu pakhat zawk chuan ka lu ah mi rawn sawi a. Chu mi vek chuan, Tunah ram chhim tawp lam, tuipui kam chu thlir leh rawh, mi lo ti a. A sawi ang a chhim tawp, tuipui kam ram ka thlir lai chuan tuifinriat zau em em mai, chhim tawp ka hmuh phak tawp hla tak atang chuan tuipui tha chakna hlawm lian leh zau em em mai hian hmar lam a rawn pan luk luk mai a. Thliar kar tam tak te chu a rawn khuh a, a lo phei zel a, India chhim tawp ram te pawh a rawn tuam hlup hlup a. Rei lo te hnuah chuan a lo kalna lam chhim lamah a tawlh phei leh ta ruau ruau mai a, a tuam ram chin chu an lo so buah buah mai bawk a. Mi betu khan khang tuitha chakna phone in a kiam san tak so buah buahna ram te saw siam fel leh rin fel a la ni ang tiin mi lo hrilh leh a. Kei chuan a hnenah, Ram rin fel hun chu engtikah nge a nih ang a, eng hmangin nge ban tam tak nei ram chu then darh leh tih fel a ni ang? Min khawngaih ta sa sa bawk a min hrilh hram rawh u tiin ka lo ngen chiam a. Anni chuan, Heng thil te hi keini i hnena mi rawn tirtuin a hun takah a ti ang. Indona hmangin heng thil hi a lo la thleng ang. He ram ka hremna hun tur chu an pumpelh hauh lovang. Tin, heng ban tam tak nei chibai buktute leh thlade tir chhinchhiahna puan zar hnuaia mite ngei pawh hian ka thinurna tuiso an intheihna turin leh khawvel hmar lam ram tam zawk khum var khumtute leh rulpui tar puan zar neitute ho nen hian ka lalthlan khawpui thianghlim lamah chuan Hrem turin ka hruaikhawm ni a lo la thleng dawn a ni. Chutih hunah chuan ka thinurna tuiso chu ka intir theihna turin a ni, ramte hi buatsaihin an awm mek tiin mi lo chhang a. Chutia mi biak zawh chuan tuna chin hun chanve ral leh tikah i hnenah kan lo kal leh ang a, chutih hunah chuan ka mite kohkhawm tur hnam in unaute kan la rawn hrilh leh ang che tiin min chinsan ta rih a ni. Parukna, Mizoram lo pian dan. Pathian ni tuk, February ni 13 1994 a ni a, tuk chuan eikham inkhawm kal hun hmain sitting room ah ka thu a, thawk leh khatah Bible a Israel te ramri thawp Pathianin a lo sawi kha a lo lang a, chungte chu Deuteronomy bung 11 chang 24 leh hnih nga thu te, Joshua bung khat chang li leh changa thu, in ke phah a in rah apiang chu in ta a ni ang a, Thlaler atang leh Lebanon tlang atangin lui, Euphrates lui atang chuan thlang lam tuifinriat thlengin in ram a ni ang. In va rah tur ram zawng zawngah chuan nangmahni ṭihna leh hlauhna ka awm tir ang, tih hi. Tin, lehkhabu zial thlawk thu a lo lang leh a, Zakaria bunga chang hnih a mi. Tin, ani chuan ka hnenah, Eng nge i hmuh le? a ti a, kei chuan ka chhang a, lehkhabu zial thlawk duai duai ka hmu a, a dung tawng 20 a ni a, a vang tawng 10 a ni ka ti a, tih hi a dawt leh ah Lal Isua ngei thusawi a lo lang leh a, chu chu hei hi a ni, Mathaia bung 21 chang 43. Chu mi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih ka hrilh a che u, tih thu nen. Tin, a khaikhawmna a lo kal leh a. Israel mite chu Pathianin ram a pe a, an rah chin zawng a tiam a. Nimahsela ramri a tiam chin an rap zo pha ta lo va, thuthlung an bawhchhia a, an hnen ata Pathian ram chhuhsak a ni a. Rah chhuah tur hnam Mizo, Israel tharte hnenah pek a lo ni ta a ni. Israel te hnena pek a lo tiam an rah chhuah phawt chuan tun dinhmuna a Ram tiatpui chiah Mizoramah sawn a lo ni a, ramri a sawn ang ngei chuan an dap chhuak vek a ni. Tun thlengin an la awm a, mi ngo hote avangin then darin an lo awm chauh thung a lo ni a. Chuan Mizoram State chhunga District Council pathum, Mara, Lai leh Chakma District Council lo pianna chhan leh Sinlung Hill Development Council lo pian chhan leh Tripura Tribal Development Council lo pian chhan te leh a dang lo piang leh tur te awm chhan leh vang ka lo hrefiah ta a. Mizoram lo pian dan tura Pathian ruahmanna mak tak mai chu Kum 1981 a ramlim leh a ramri te hnam pum harhna lo thlen thu mi pahnihin mi lo kawh hmuh leh mi lo entir te kha a lo pian chhuah theihna tura hun lo inher zel a, ram boruak lo theng te chu ka lo hmu fuh thei ta a ni. Mizo hnahthlak chi hrang hrang te chu khawchhak lamah Chinwin tuipui thlengin an inzar pharh chho va, chhim lamah tuipui zau thlengin. Tin, hmar lamah ngaihban tlangah bang liamin hmar chhakah Mizo hnahthlakte luah chin tun dinhmuna Manipur leh Nagaland inrina sirawtin an inzar a. Hmar thlang lamah Zampui tlangdung leh Hachhek tlangdung thlengin Mizo faten an rapin an luah vek a ni. Tripura ram chhung ni meka tlang mite chuan him lo nia inhriatna neiin District Council an ngiat a. Kum 1990 ah khan Tripura Tribal Development Council sorkarin a lo siam sak ta a, Mizoram State nen inri chiah a ni a. Tin, Mizoram State hmar lama hmar unauten District Council ngiatin ral thuam an lek a, kum 1989 atanga bei tanin September 1994 atangin sorkarin Sinlung Hills Development Council siam a lo phalsak ve leh ta bawk a. Heng thil hnam intih bingna nia lang hi mipuite duh dan erawh chu a ni hauh lova, amaherawh chu Pathian thil tum dan leh ruahmanna thuk tak inthup niin a lang hrethiam lo mah ila. Tin, kum 1972 ah khan chhim thlang lamah Chakma District Council a lo piang a, mipuiten kan enghlelh hle bawk a. Pathian thil tum dan a lo nih erawh chuan en ngun hle a ngai awm e. Mizoram State hmarchhak kila Council lo piang hian rah chhuah dang a la rawn nei dawn a, Manipur State chhunga kan unau hmar ho te chuan Manipur sorkarah Council hran an la ngiat ve leh dawn a, Mizoram State chhunga thil lo awm tawh an ri te chiah thikim chu lova a piah Manipur State khawchhak lama awm kan Mizopui Kuki ho te Council hran pekin an awm ve leh ang. Anni ho phei chuan ralthuam nen state hial an ngiat a ni. Chutiang zelin Manipur State chhim thlang Haflong tlangdung lam mite pawh Council pek an lo ni ve leh dawn a ni. Mizoram State chhim chhak lamah Lai, Pawi unaute, Halka, Falam leh Tidim lam Paite ho tun dinhmuna Myanmar ram chhunga awm te pawh kan Mizo hnahthlak politic thil vanga sap ho ten min lo then darh tawh hnu te pawh an dinhmun siam that a lo ni ang a, an unau thlang lama mite nen zawm an la ni leh ang. Heng zawng zawng a thlen theihna turin hnam pum harhna bawm thlak a nih tawh kha. Rorelna pakhat hnuaia awm tumin ṭan an la ho dawn a ni. Bangladesh ram chhung ni meka kan unau, Bawm, Pang, Langrawng, Miria, Khumi te pawh anmahni phak tawk zelin rorelna pek an ni ang. Tichuan, kan sawi tak zawng zawng huam chhunga unau leh chikhat ho, sap hoin an lo then darh tawh te rilru leh duhna chu thukhat vuahin hnam pum harhna chuan a tuam vek tawh dawn a ni. Pasarihna, pumkhata siam an nih dan. Kan ram, Mizoramah indona rapthlak tak a lo awmin hnam chak zawk te rah beihin a awm rih phawt dawn a. Chutih laiin ram leh mipuite dinhmun kimchang tak a tir ata Lalpa ruat ang zela thu awm tawh te zawng zawng pawh lak khawm a ni ang a, khawvel rorelna hmaah chuan pharin a awm dawn a ni. Mizo mipuite a hma lama kan sawi tak rambung hrang hranga miten duhna thuhmun siamin an thu chu khawvel rorelna inpuiah ngei chuan pharin a awm ang. A dik leh dik loh pawp fiahin a awm bawk dawn a ni. Min awptu chin fel theih a nih dawn loh avangin a hmasa zawk pawh engkim ngen a ni ang a, annin thuawm zawng zawng te chu rawn phawrh chhuakin rorelna hmaah chuan a zavaiin enfiah a ni ang a, chu chu hei hi a ni. Hnam pum roreltute chuan hnam pum duh dana an chungchang inziahna zawng zawng an la khawm a, mingo leh mihangten an rorelna inpuia an kawl that apiangte chu phawrh tir an ni a. Hnam pum chanchin kimchang awm zawng zawng te chuan an zaiin chhul khat chhuak an nih leh khawvel rorelna khaw lo avanga then darh an nih zia a lan fiah tir a. Chu thu chu India sorkar zawh a ni a, Mizote an awp dan kimchang leh thu hlui zawng zawng te chu buk a ni a. A fiahna turin hmarkil tawpa Lalpa hnam ruat Mingo rorelna inpuia record te chu kevin UNO rorelna inpui chuan thudik a puang a, chutah ram thar a lo ding ta a ni. Chu ram ropuina chu Kraws chu a ni a, a ramri chu Kraws a hung tlat a ni a, remna leh muanna a awm tawh ang a, a rinchhan ber a kulhpui chu Lalpa a ni ang. Amen. Khang zawng kha kum 1981 leh 1999 inkara a hmuh theih zawng te chu an ni e. Thlirtute Lalpa, Messiah kan Pathian chuan kan zavaiin mal min sawm rawh se.